Paul zirlai te chi bai ve kule voina chuan zirlai palina Hawrawppui hmanna ti kha kan zir dona engwangin nge Hawrawppui hmanna ti hi kan zir kher kan ti chuan Hawrawppui le Hawrawpte te hi ani na le alam thei chu ain ang renga ma se Hawrawppui hi a hmanna hun bi ka oma chu kan shiat angai wang ani a Hawrawppui hmanna tura Hawrawpte kan hman chuan a diklawa thuziak thiam lo kan ni dona chuwang chuanin Hawrawpte hmanna tura Hawrawppui kan hman puin a dik chuang lawa chuwangin a hmanna tur kan shiat shan ngei angaya chuwangin Hawrawppui hmanna ti hi kan zir don ani Paul thum inni lai khan Hawrawppui hmanna tur chen khat inzir to a khang inzir ba kha voina chuan kan zir don ani pakhatna chuanin mi thu soi chhon le na Hawrawppui hman tur ani mi thu soi chhon le na mi thu soi kan soi chhon le donin khungna double inverted comma kan ti chin kha khungna dot chia Hawrawppui hman zel tur ani entir nan mau ruangi chuan kanu tang fan na ti a ti kha mau ruangi thu soi kan soi chhon na ni a mau ruangi thu soi chu enge kan ti chuan kanu tang fan ti kha ni a a thu soi kan soi chhon awangin khungna in kan lo khungta a khami khungna sign kan man zo chia Hawrawp ma saber kha Hawrawppui man chin tur ti na ni chu panina chuanin mingma ni na title bula Hawrawppui hman tur ni na kan ti chuanin kan hna thote nula tlangwal kan ti te khang sang kha soi huam theya entir nan doctor reng puya kan ti chuanin doctor kan ti khan di kha Hawrawppui kan lo hmangta a doctor lamtoi chu dr nia adota reng puya kan ti chuan reng puya ti chu a hming ani a hming bul chanak na khan Hawrawppui hman zel tur ni nula dongi reverend van nga ya tlangwal sang te a ti te kan lo soya mingma an ni na chu doctor te nula tlangwal reverend ti te ni a khang bula khan Hawrawppui kan hmang zel tur ani tin mishing hming kan zia an mani hming kan zia po khan Hawrawppui a chan ngei tur ani chu pathumna chuan lamtoi chen khata lamtoi kan ti hianin mizo te po hian mizo chau po ni lo namdang te po nan ni a ol samjok nan le soi ol sam le zia ol samjok nan a lamtoin kan da china chunga chuan Hawrawppui kan hmang chin tur ani entir nan YMA kan soi chuan Young Mizo Association tina ni a chu YMA kan ti khan achiang e ma ma se alam toy ani wangin Y chuan yang alam wangin Y kha Hawrawppui kan hmanga Mizo chuan M Hawrawppui kan lo hmanga association ti chuan a kha Hawrawppui kan hmangang chu tiang chuanin adang po SCERT ti te MP MUP MHEP ti le adang sang khang lam toya kan soi chin kha chu Hawrawppui a zia vek chin tur ani palina chuan Christian te pathian hming bula entir nan Christian te hian pathian hming sang kan neya pathian ti te lalpa Jehovah chungnung bera Emmanuela Iswa Krista ti te kha pathian hming soi na vek ani a chung chu eng thu po lo zia kila khang pathian hming kha kan soi fia angai chuanin Hawrawppui kan chan zelanga bul chan kha Bible a hian pathian hming pathian namdang milem pathian ti te laldang bia ti te khatiang kan bia Christian te pathian ni lo pathian dang nei te chanchin po kha an soi china chutia anga pathian dang an soya chuan Hawrawpte in pathian ti te khan hmang china mase Christian te pathian hming bula chuan Hawrawppui zelina injaka chuwang chuan
eng thu po zakula alaklo lo lam kha ani lawa khami pathian hming in soina reng chuan hawrawppui hman vek tur tina ni chu pangana chuanin hming bik zong bula hming bik zong kan ti chu noun kan ti thin kha ni a hming bik kan ti chuan mihring hming te ram hming te khaw hming te thla hming te ni hming te hrang a oma khang zong a khan hawrawppui hman tur mihring hmingah chuanin dampui kan ti chuan dia khan hawrawppui dampui tia khan a bul tawpna hawrawppui hman tur ram hming kan soi chuan England ram kan ti chuan hawrawppuin England na i kha zia tur chutiang chuanin thil dang hming bik zong bula khan hawrawppui hman vek tur ani parukna a chuanin tawpna le makna chinchhiana dota hawrawppui hman tur tawpna kan ti chu full stop kha ni a sentence in lo ziaka thu in ziaka full stop in da zo a in zia zom le donin hawrawppuin tan ngei tur makna chinchhiana kan ti chuan thil kan rin lo deuh a lo thlena mo I enge min surprise deuh tu thil a lo thlena mak ti dewa kan soi thin kan zia thin dota khan hawrawppui hman ngei tur ani entirnan a khai o kan ti chuan makna chinchhiana kan da a awa zia lo ve kan ti a makna chinchhiana dot cha a khan hawrawppui tan zel tur chu hawrawppui hman na tur hrang voina kan zir theite ni a heng hi hemi zirlai in zir chung chawin hman tur ani lawa in zirlai dang zong hawrawppui hman na ni kher lo thon thu ani emo hla ani emo khang in zirlai zong homework in tia te in thil zia khanin hman tangkai ngal vek tur tina ani chu khati zong kha voina kan class nei thei chu ni